Umm hei hi Lalchhungkaw hall a nia Pu Thara a nia an founder hei request na awm angin helam veng te hi ka rawn ti ve leh zawk a ni tichuan a kawtah hian kawng pui thla a awm a. A field lam chu ti lang lo mai ang aw tun tum chu futsal field te pawh kha vei lamah piah lawkah sawn a awm a kan chhuk thlak zel chuan kawl kulh kha kan va pawh dawn a ni ti hian an ti leh zuai zuai ila helam pawh hi tun hma tuibur thlawrna te thanglui kan tih lai vel kha a ni ta saw lam saw varpui kal pawhna lam a nia. Umm LCK veng tih hi veng pakhat hming mai ania varpui huam chhung vek a ni ta maw tichuanin saw lamah sawn kawng a awm thla bawk a saw lam te pawh saw ah in a tam tawh khawp mai an phei tlang zel chuanin varpui leh kawlkulh inkar kawngpui te kha kan va pawh tlang dawn a ni umm. Umm khu laia a chung sen in chung sen lo lang saw Lalchhungkaw hall kha a ni ta maw tiin ka chho a umm lam chu hmun ruak pawl a tam ang reng khawp mai. Saw mi piah lam te pawh saw in a ding teuh tawh a helai kawng kil hi chu hei in an sa chiah lo a tuna kawng chho zar zar saw varpui khami kawngpui leh panchhawng tui ngo kal pawhna kha a ni ta umm. Tihianin saw laia ehh pi ber kalna lehlam zawng saw tah han lam a ni tawh a tah han G group thlang lam F group a nia chhak lam G group a ni umm chulai lei atang an then tih te kha a ni e. Tuna ka awmna hi tah han D group a nia umm a thlang khulai a in lian deuh lo a lang khum aw ihh seven day adventist biakin kha a ni ta a umm trinity nazarene biakin ka thleng chho leh ta e umm nuam khawp mai. E a kawt pawh hi en leh lawk ang mission secretary quarters a nih hi presbyterian tah han ka li meuh a nia a thlang hi an general secretary presbyterian an in kha a ni ta maw tichuan kan lut lawk ang e eee lungphun chu a va lian hem hem ve lo chhiar mai teh u umm tikhan hma lampang umm a lehkha ziak hi a reh deuh a khawk deuh nual tawh a chhiar theih em ang chu maw umm hianin lo en thuak thuak ula a kawt lawk saw pastor quarters ania reverend Lalpianmawia umm. Biakin pawn lo nei tha khawp mai. Umm a dinna a rei tawng ka hria a upa ve tawh ngawt ang a zar hi an thlak ve thin a maw. Umm aw nichin kha ka sawi sual a a awmna hmun hi tah han e group e group zawk a ni e. Enge thing hi hming? Bung chi khat maw? Hei a zung hei a tiang maw? A tiang a ni dawn lo. A va nalh siau siau ve a. A lian hem hem hle mai umm umm comment lamah te khan min rawn hrilh leh mai teh u. Zar pawh thui hle mai umm. Pastor nu pastor nu pi remi an nula lai chanchin te hi zawt ila an hmel tha ve ve si a pastor hi awm nang e pu mawia awm lo maw umm e ka nu pawh ila pan atang a rawn thleng a aw pastor nu methodist pastor Aw pastor nu hi a hming kha tum aw. Ngaitei. Aw. Methodi pastor nu. Aw eh pastor pa an pa teh. Le pa na thu aw. A hming. Puma Dina. Puma Dina maw Reverend Lal. Ramdin Mawia. Reverend Ramdin Mawia aw ka hre thin si a. Aw aw. Ani chuan le pan chhawng boruak teh hi tunlai eng nge an? A tha. A tha tawh. Hei aw boruak chu Nimin lama ri leh an ral sai thin si a tawh. Thang lam. A ri chu an hria. Aw kan taia lamah maw? Hna hnuai lamah an a ri. Boruak a awm deuh tunlaiah maw? Ni a dang. A ri ring vak lo chu kan hre chauh dawn. A ri ring vak lo a. He boruak hi sawi zau vak a chi lo ka tan pawh. Sawi leh sawi nu ram chhungah ka la awm ve bawk si a. A dik chiah. Pa sip pa. Mi huat thu te i sawi. Aw pastor ten awm pastor pa ka tia pastor va tih chi nge pastor pa tih chuan a pa ama pa zawk kha Nia ko tu ko dan pastor i nu zawk kha ni e inzahna a ngai mai ang tawh pastor pa kan ti tlangpui kei pawh chu chu nia comment na ah hianin pastor pa te chu ama pa daih lawm an tia a engpawh chu ni se mizo tawng hi a hausa. Um a tha ngai vek mai ang. Um ale ale. A dik vek a ngai mai ang. Um aw pastor nu ah chuan a hmel tha pawl ve ve in nih ka ring a aw. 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 Hriat hi kan tum lo. Aw. Hmun hrang hrang ah an then leh rual te in tam ka ring a. In lo ngai veng ka ring a ka rawn ti lang a ni. A intiam lo aw zing a lo inkawm tui lai ka va thawng a in pahnih. Kan la inchei lo. La inchei lo zawk mah mah. Aw. Zing tho. Umm inchei phei se chuanin maw tlangval ho lo buai reng a. Aw a buai tawh lo mai ru. Vacancy awm tawh lo. Umm. Umm. Ti te kha ni phawt rawh se. Umm. Umm. Tahan phone a tha lo lutuk a maw? Tahan pawh kan buai. Um wifi kan nei mumal lo aw. Tunge ka pi hi hming. Aw Jinseng pastor. Pastor nu hlir tu in chu. Um kan hmua aw aw aw. Sado pas eh sa i o Sado kan om ngam lo a kan ral tlan a. Tum kum thum dawn kan om tawh lo. Kum thum dawn tawh maw e tun hi Tum an awm tawh lo mi sa dawh. Awm lo e, kan haw ngam hlei nem che kanah sipai an awm a. Aw aw aw. He lamah mipui damdawi in te pawh a awm a maw? Tah hi khawi lai chiah nge ka hre lo a hming kha ka theihnghilh. A nih chuan in engzah nge awm ve reh reh chau sa daw hi? Keimahni sa daw maw? Aw. Eh hetah hian Zuati tah hian in li chau midang chu. Ni lo e a khua in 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 khua aw in engzah nge sa daw aw sang dawn lai kha a awm ve e a niang tawh sa daw te chu i khawpui pakhat ang kha ni ve tawh maw ball te ka rawn pet ve tawh lo boruak that lai khan sang dawn lai khan a awm ve mahse tun chu hei. A then chu hei lo hnathawk te hi maw zibia an awm a, zibia atanga an thawk a tikhan. Aw zibia so an tih kha mi? Aw. Boruak a that leh an riak a, a that lo leh zibia an haw an riak a tikhan hnathawk tur hi an lo kal a tikhan khati boruak chu. Pastor pa hming teh. Sianghlawn hmang a. Aw Sianghlawn hmang a maw an pa chu Pastor pa ka ti leh aw a ni tur a ngai la. Pastor Bawli pawh hi. Pi Bawli hi a lung a leng tawh hle ang a awm lohna rei sia Pu Hmuaka maw? Chu chu chauh ni hlei Chu chauh ni lo aw. Mizorama an tlan a, an lo haw a zan khat zan tih chiah an awm thin a, zan khat zan khat tun hian hian an la inhmu lo a nia maw? Tih ngaihna awm lo. A rawn haw hun chu chak lo ang tawh. Anmahni Pathian rem a tih chuan an kal dawn alawm. Aw chuti zawk maw eh deuh deuh chuan a min la awm loh san leh dawn mah pawn. Nu a ni dawn a. Kal kan tum a hei kawng a ping a kan kawng a ping a tu pawh an la kal thei lo a maw. Pu Trump a kha ka lo biang a maw kawng lo hawn leh vat turin ka thianpa nia. Kan tawngtai pui reng thin a Pathianin rem a la ti lo a nia hetah rawngbâwl a ngai nia. Nia Pathian remruat ah dah zel ang. Mihring hian engmah hi Pathian thu hi kan pal tlang thei ve chuang lo va Pathian rem ti lo chuanin thihna mah a ni lo a Pathian rem a la ti lo tih hi. Hei ka chawhmeh zuar an lo inkawp tui lai ka pawt chat leh mawk mai a a lawmawm e a nih. Chhun tha phawt ule. Ale ale. Ale. Hei ka inhmuhna hi ti hianin Nazarene biakin kawmchhak tlak lampang kha ni ta a. Tah han E group ala ni a. An kawtah hian ti hian kawng te a awm leh a. Venglai Presbyterian Venglai biakin chhuk thlak Father Home te Pu Zaite te. Ting vel kha ni e. Tah han D group ah ka awm a hei Calvary biakin umm sawtah sawn biakin a awm a compound a ni. Lai te kan en phei zawk dawn nia ka kal ngai loh na khu lam khu tah han bazar chhuk lam kha a ni ta maw. Heu zai te te in a thlang in pawl saw lian deuh saw 3S badminton hall kha ania father home kawm chhak ah hian kan tlan ang e pi sawmi te in ania father home heu zai te te upa Lalruata te in. Tah chhuak hlawlh ang aw thlang saw Nazareth biakin kha a ni ta a. Justin Mawite te in te umm tihianin video hi la leh phawt mai ila wifi sawi leh sawi hnu kan nei tha mumal si lo a tih chhuah theih hun te chu awm leh tur a ngai ang aw. Hei hi Reverend B Zosangliana Believer Pastor te in kha a ni ta a. Lai pawh in a tha hlawm khawp mai ti hianin Mission veng biakin compound sirah ka chhuak leh ta umm. Hei Pu Lalmuana Jaspi Tailoring umm Ka ni leh phawt mai rawh se aw ka video te tir tang tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e bye bye vek ule.